Zo tu clear tu ta che bai la vek ula in bei se angin channel karon update chak ve theilo ti ka hria a poi ka ti hle a min lo hra thiam don nia rim tlak deuh le thil thleng tak tak ni thei tura ka ngai te ka thur bik deuh thin awangin chiar tur lama har satna ka tok thina in ram chan angin min lo pui ve thin ula alom om ngotang chuti rualin in mi subscribe na le like hlu tak kha katan uilo hra mang cheu hetiang lam tong to tu ni a ka hriat ang te po kom kualin thei top karon chua ve thina ma se ka in sit hle mai a hlo om lam ngor ni lovin thil thleng tak tak le mak deuh te thleng zen lo te soi to ang khan ka han thur bing deuh ania tun tuma po hian atak ngei tong tu ten mai chana min hril chu karon soi chhong le don ani in har thin mak tak mai chu two story ziak tu felapa kum sang wala som kwa pani in kar vela ser chip khu aveng pakhata thil thleng ania in lu alai reng ni si pakhat chu a in khoi emulai tangin patling du to ka an nar kuk ang mai hian an nar ri thina makdeu main herisiam tu hian tonga hra thiam tlat mai bokani engemaw hmuh theih si lo tharau hi chu ina chuan a cheng ve reng ni na lang a sang ani deuh ber mai chu he thil thleng hi a in nei tu te mai baka a hun laia veng chunga mi te kha chuan an hre deuh vek ome oi lawa fia tum tu tam tak te poin a ngai na hrelovin an bei donga a topa chuan amak hle mai an tile rengot thina ni hein sang hi asam type in pangai ve mai ni in veng pakhat chu lama omania motor kong atanga hlalo te a om ani nge in chaka kong hi akal tlanga mihring leng tur leka sial ania in pali panga vel anin tlar phei ve a tuna chuan khati lai mihring kal theina tok thin kha motor lu thei turin siam zau ani to ani chung khat pa berina om lo san ma wangin nu ber pilal hovin heti lai hian mi paruk an ina hian an khosa a thingtlang na chu an ei zonna berani ve a chumi kum chu tluang takin an hmang ral ve zela september thla chonu lamma ani to a zan khat chu pilal teina po chuan zantang ang bokin a fa ti an leng tur chu an ran lut khom le trak to a lim takin leng hon hun thleng chu anin kom le hloma in leng te an tin fel chautia chuan thomak tak an hreta thut maya chuti lai chuan pilal chuan adan pa ngai te in atuk le lama mi tur in ma khawlok le in chome siam tur mai chu azai lok meka afa te ho po muttumin anin tin tu tran me kani an kom chak bangkil lamatang chuan rimak sak tak mai patling nar kuk ang mai hi an hreta maya afa te ho chu an hoi phok sha man to a ma se pilali chu ni se helve pa ngai ti taka eng vaka angai lem lo tu te mafiam thu du deuh then khat ten an ti thai mai tura angai ani ase churi chu are tak mai silawa chuan in van in om ve mole ka hlau mi lo chawnia tu te nge in ni ho to ru kan mu to don ti in ban ta chu a han khong rile dot thina ma se churi chuan re reng atum lo ani mel a ma ain a bei war sawe moti mai tur hi ani ta zoka chuta azet chuan pilali poina hlau ve ta dewa a fa te thamon ngai boxia a chang chuan a han vole khar thina engma ang thei chuang si lo a fa te hna chuan ran nung che sha mai ani don chu lo tura om lo mu to ro atia a fa te po chuan ngai tu zui lem lo chuan an mut san ve mai boka pa ber om ta lo chu an nu chuan thamon pui em ani chumi hnuah chuan pilali po chuan amai zeilai chu do kana chin tha in amut san ve ta thuaya amut nuah po rei fe chung chu patling nari ni om tak chu are kuk renga dar kar chan vedon lai chu anar tluk mai ni chumi hnuah chuan are zui ve ta a
ti chuan thil dang lam le thawm dang hrazui tawh lem lo chuan tui takin an mu hil zui ve ta a zing khua lo vara pilal zing tho chuan an mei chem na thuka le chuat lai vela amai zai hlep sa loin chap dar nei nuai mai le ada na plate thuka loin chuang vu mai chu a muta a mihring ti aniang han ti don che chu tianga ti du tur an om arin lo ba ka mihring hnu ma engma a mu bok si lawa mak tin a hlauril ruve ta dewa chun lama ero chuan thil dang lam le thawm dang lam hriat tur om lo thunga ma se chumi zana chuan pilal chuan a fa te thlamuan nan ti in an ma ni ria pui turin tlangwal pahnih chu a som tangot maya an ni point tlom ngai tak chuan an ria pui ve boka zandar ko vela chuan a hma mi ang che chuan a ron hnar tan le ta a atira chuan zoite te in a hnara a ring tial tiala a hnuwa phei chuan nin om khopa beng cheng ani ta thin ani tlangwal pahnih tenen chuan an han zong ngiala chu tiang ang risiam thei tur om thil engma mu an nei bok si lawa makan ti em ema chu ringai nom lo zet ngai thak bak chu ti thei dang an nei chuang lo ani ber mai atuk le zana chuan an in chung chang chu hrian lo om tam man hle aniang fia tumin an pung khom hloma fia chak tak tak puan lo tam mai chung zinga chuan kum som nga ral kai to po an kat ve nuk maya fia ngei chuan tum hlomani ti chuan chu thawm lo chhuwa hun ngak chuan an ngak ta thapa chumi zan chuan zan tir dar rukatanga dar sar in karvela aron rile tanta a hetia zan tira thawm anei lo hi chuan zandar ko atanga dar som in karvela hian anei le zia thin ani ome tin makve deuh chu kum khata september le october thla khoimo zok hun lai vel chau hian thawm anei thin ti chuan le chutia thawm anei taka chuan in sem darin an zong ta sup maya ma se ri lo chhuana tak chu tu mainan hrafu thei lo in hnuai lama omten in chung lama chuan ni an ti a in chung lama omten in hnuai lama zok khana lom an ti ve thunga ma ni om lo na lai hli ari ang chuan an hrelhoma nakina chuan in ban phak tok vela in hlatin in chu an din hual ta ringot maya ma se ri lo chhuana chu in lai taka nin an hrele loisi a he hnar kuk ri hi amak vele em na pakhat chu an biak na chu a hre thiam tlat maya han tinon le te han ti le te chumi zat chu han ti te an ti po chuan an ti ang chuan a om ve zel mai ani zan khat chu zan danga an la hriat ngai mi lo thilan hrele ta a chu an in pia loka kor ruam atanga ron in tranin mei chia nge mi pa o ti po hriat chian thei lo hi lung che em mai hian aron trap ta roi maya chu trapri chuan an in lam chu pan zelin an kom chakonga chuan aron trap phei zela alo hre ve then khat chuan pilali fopa hming te po alam tel ni ominan soibok an kom chakong chu zo chho zelin motor kong pui apo chawa veng sang lama trap chho zelin mithaliam kon an ti mai thin hmuna chuan a re ta ani helai bulvela omle kongdunga omte point he trapri hi an lo hre ve hloma ma se alo thlir tu ma in mihring emo thil nung emo han chei mu tur an nei chuang lo ani voi khat le po pilali ta then om lokami te chu an om lo hlanin an in chung alo suwa samsak chiam mai boka an thosi len zar zong chu alo phi thler vek vuk maya in chung bonga an le khabel zong te chu alo phi thler nei noi mai boka in chung chu alo tal nok vel nei noi mai ni ti chuan hun le ni chu ral zelin lo thei lo na wangin pilal te chung point ngaya an nei mai chu angai ta a hriat nuam lo viau ma sela har satna em han thlen zongin a kho sangai lova kum ruk vel lai chu he ridang dai tak nar ri ang tak hi september emo october thla an hreta zia maya an hnuwa chuan ama in a re zui ve tamai ani hetianga ridang lam tak an hriat na chan tur om ang hi an hrelo hle a an soidan pakhata chuan tun hma deuh khan pilal te in sir loka hian si hi om thina
he venga cheng masa then khat te chuan hiat chuakin an choi thina an hnuah chuan leimin na thil bota ni nan soya si khan huai nein chu a huai chu alung oi lawanga a thil ti vek ani chu mitam berterin dan ani zuita ani thomnel omlo ziak tu felapa kum sang hile som pathum kum khan ka thian pa ti ila kei ai rual u fe jok tur nen chuan rotuai khor turin pual loi tlak deng lam ngo kan liam du na he mi tum hian thil mak tak mai kan tongani lawa khur zoi zoi na tur chu ani lawanga ma se amak ka ti ve ema ka han soi ve hrim hrimange ure manen chuan mi kal lo na lam dewa kan rin lama ipte pui lian jok ba chu ka liam ta kan ni boka mi an re in thom ri wa hriat tur wang le a re rui mai ani ma se kan pui ti lem lo lo tlin lo mol kha kan hlau zo ka ni ti chuan muang chang lo takin kan tumram chu kan pan tun tanal nala kan kal tum na hi tun ma puin kan lo kal zeu zeu fo to na ania kham ko fit som liam mo som nga tur vel noi che om hi ania kham ko chung tlang dung chu zo in a pia muala tanga le lu ngai ani nge nge a kal khana rem lo e ma wang le a har sat dewa wangin mi poin an tlo thazen zen pe lo thina hei tak hi keini tan van le na ani vele tlat thung loi si ani kan tumram kan thleng trep tia chuan thia thovuk vuka maktak main khodur chu ain siam chop but buta ruwa chu asur ta chiam mai ni kan chu lai khan khuwa kha veng ut si chutia ru asur ta ringot mai chu amak ang reng hle ome amun kan thlen chuan kham hnuai vela rohung te chu kan bi kwal zung zunga chuti lai chuan le kan chak kham chung lama chuan enge mo hi aron ri thata buan maya chuti rual chuan che pa le sawa an chiar no mai boka an ri chel chul hi ani ber mai lau le man mo emin kham hnuai puk deuh lai chu tum chuan kan tlan cheta dor maya khati laya urema hlau thlabar mel kha kami thla hian ala cham reng mai ma se mak tak main chu thom ri chuan kan omna chu ron thleng thata lo chuan a re zui ta dai maya kan han ngai chan deuh wang hnuah po thom chu a re hlen ta mak mai si kei ni thian dun po chuan kan hnangai chu kan chhun zom vele ta ani a thom rik dana kha chuan a hma kan local to na kong zone vela tanga lungpui lian takemo salian takemo thil engemo lian tham tak ron lum buan ri hi a ang bera khatiang khopa thom na le chaka lo lum chu sa po ni se lung po ni se khama chuan a ron tol liam ngei tur ania mun oi takania satan po inven man ngai na a omarin omlo hrim ani ti chuan kan du to kan nga hnu chuan ho zai kan rel ta kan ho pa chuan kan thom hriat na lai bor vel chu eng thil chiang e ani fia tum chuan kan han thli thlai deuh na eng hnu ma le sul nu thar ma kan hmumi lawa amak kan ti hle mi then khat chuan ram huain lunga lum hnan cheu ani chu an tia then khat ero chuan sapui sakai ani an ring thunga a enga po chuni se an nel omlo ve mai tun hma atang to in helai rama hian thomak tak an lo hre fo to thin ani ome chung te ani wang chuan ram huai thil ti ani kan ring jok tama ani ole tun tumatan chuan heti china hen kan du tok le ri phot don ani